Hallelujah Amen Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Tukin September ni 19 2021 ah Pathian thu ka hnena lo thleng hi han chhiar ka duh a. Genesis bung thum chang riatah tin Lalpa Pathian chu huan a tlai ni nem a, a leng thawm chu an lo hria a. Tichuan Adama leh a nupui chuan huan a thing zingah chuan Lalpa Pathian chu an lo bihruk san ta a. Tin Lalpa Pathian chuan Adama chu a ko va, a hnenah khawiah nge i awm a ti a. Lalpana thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Tukin zinga ka hnena thu lo thleng chu Mizoram Kristian te u khawiah nge in awm? Ka mi te u khawiah nge in awm? Rawngbawltu zawng zawng te u khawiah nge in awm ta? Pastor rual te, Kohhran hruaitu te, ram hruaitu te, ka mi te, min faka min chawimawi thin te kha khawiah nge in awm tak tih hian Lalpa in Zoram, Mizoram Kristian te hi min zawt tlat in ka hria a, chumi chungchang chu tawi tein kan sawi dawn a ni. Kan hriat theuh angin tunah hian khawvel ram pumpui chu Covid 19 hri dovin a buai ni ber mai a, keini Mizoram Kristian ram te pawh kan bang chuang lo va, sorkar, kohhran, NGO, mipui zawng zawngin kan phek buai a ni ber mai a, hei kum khat leh a chanve chuang kum hnih dawn chu chu hri do chuan sorkar pawh a kal tur angin a kal mumal hlei thei lo va, kohhran te pawn kan tih tur angin Pathian kan be hlei thei lo va, kan chawimawi hlei thei lo va, chutiang chuan eizawnna pawh ti hlei thei lovin mi tam tak phei chu retheihna khurah an tlu lut mek a ni. Kan thlarau, kan rilru, kan taksa hi hliam leh tihhlum leh sawisakin he natna hi hnuaiah hian kan awm a ni ber mai. Tawlnei Jeremia bung 17 changa ah chuan tiang hian chiang takin kan hmu a. Lalpa chuan heti hian a ti, Mihring rinchhan a, mihring ban chakna ringa Lalpa hawisanna thinlung neitu chu an che dawngin awm rawh se, a ti. Tuna ka hrileng kan do dan leh hri laka him kan tum dan leh hri dan chah kan tum dan hi Lalpa thu ang a ni em? Lalpan ti tura min ti ang a ni em? He hrileng avang hian Lalpa kan auh dan hi a dik em? Tih hi in en a tul hle in ka hria. Chronicles bung sarih chang 14 ah khan chiang takin hri te a len huna Pathianin a mite biak dan tur leh Pathian mite tih tur chiang takin kan hmu a. Nichina kan chhiar tawh ang khan ka mite chu inngaitlawma an tawngtai a, pakhatna, pahnihna mi zawna, pathumna an sual te an hawisan chuan, an awm dan sual te an hawisan chuan a ti. Tichuan Lalpan a tih tur pathum a sawi a, pakhatna chuan van atangin ka lo ngaithla ang, pahnihna chuan an sual te ka ngaidam ang, pathumna chuan an ram chu ka tidam leh ang a ti. Inngaitlawm a tawngtai tih awmzia chu sai i puan sinin, vaivutah te thuin, chawngheiin, mahni inbun ruak vekin Pathian hmaah chuan misual, mi bawlhhlawh, mi tlak tlai lo, An an nih inhriatna khan Pathian an dawr thin a ni. A pahnihna chuan mi zawna a ti a. Tawngtaina hian Pathian zawng mang lo, Pathian biak pawh tum mang lo, amah nena inpawl mang lo hian a tawngtai theih thin. Chuvang chuan Pathian zawnga tawngtai tih awmzia chu thinlung zawng zawng, rilru zawng zawng, chakna zawng zawng nena amah be pawp ngei ngei tura Pathian biakna hi Lalpa chuan mi zawna a ti a ni. A pathumna chuan an awm dan sual te an hawisan chuan a ti a. Awm dan sual hawisan tih awmzia chu thil tha lo, Pathian duh loh zawng kan lo tih te, kan lo sawi te, kan ei te, kan in te, chung zawng zawng chu bansan a, sim a, Lalpa hnena tawngtai tihna a ni. Chutianga kan tawngtai chuan Lalpan a tih tur pathum a sawi a, a hmasa berah chuan van atangin ka lo ngaithla ang a ti. Chuvang chuan Lalpan van atanga a ngaihthlak mang loh, a bengthleng pha mang lo tawngtaina hi a awm a ni tih kan hriat a ngai a. A pahnihna chuan chutianga van atanga a lo ngaihthlak a, a beng a thlen a, Pathian thinlung a khawih che chuan engtinge tih pahnihna? An sual te ka ngaidam ang a ti. Ngaihdam tlaka tawngtai, simna dik taka tawngtai te chu Lalpan ka ngaidam dawn a ni, a ti tlat a. A pathumna ah a ropui lehzual ka ti hi, an ram chu ka ti dam leh ang a ti. Chuvang chuan Lalpa Pathianin he kan ram leh kan hnam a mite dam lo tih dam hi a chak ngawih ngawih a, tawngtaina dika kan tawngtai hun hi min nghak mek a ni tih hi vawinia ka sawi duh a ni. Chuvang chuan he hrileng Covid 19 hmang hian Lalpan a mite min ko mek a, min zawng mek a, a dam khawiah nge i awm a tih ang khan Mizoram Kristian te hi khawiah nge kan awm tih Lalpan min zawt mek a ni. Zawlnei Mika Bungruk Changriatah kan hmuh angin aw mihring tha chu a entir tawh che a ni. Lalpana phut che chu eng nge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thuhnuai rawlh taka len dun a ni lovem ni tih ziak ang khan Adama chu Pathianin khawiah nge i awm a tih ah khan Pathianin phut a nei a ni. Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh Lalpa nena len duna a thuang zel a nun kha a ni. Chuvang chuan vawinia hian he Covid 19 hmang hian Lalpan Mizoram mipuite Kristian te hi min ko a ni. Mizoram mipuite hi tawngtai ngaina tak mai kan ni a, kan tawngtai tawh a, kan tawngtai mek a, kan la tawngtai zel tur pawh a ni. Amaherawhchu Lalpa Pathianin a tawngtaina dik a kan tawngtai hi min phut tlat a ni tih vawinia hian ka sawi duh a. Isaiah bungkhat chang 15 atang hian kan chhiar lawk ang e. Tichuan, in kut in phar hunah pawh in lakah ka mit ka hup tawh ang a, a ni vawi tam tak in tawngtai hunah pawh ka ngaithla tawh lo vang. In kut te chu thisenin a khat si a, in sil ula, in tifai rawh u, ka mit hmuh phak lovah in thil tih te hi a sualna chu dah bo rawh u, sual tih hi bang tawh ula, thil tha tih hi zir rawh u. Rorelna fel zawng ula, nehchhiahna tuartute chu tanpui ula, pa nei lote chu rorel sak ula, hmeithaite chu sawipui rawh u, a tih hi tih thu kan hmu a. Hallelujah Amen Chuvang chuan simna dik tak nen Lalpa hmaah insilfai a, a thuthlung kan lo bawhchhiatna te, a duh loh zawng kan lo tihna te, ram rorelna a ni emaw, kohhrana a ni emaw, khawtlanga a ni emaw, Pathian duh loh zawng kan lo tihna kan lo tenawm tawhna zawng zawng hian in silfai a, Pathian hmaah simna dik tak nena kan kal hun hi Lalpan nghakhlel takin min thlir mek a ni. Isaia bung khat chang 19 Ti nuam tak leh thuawi taka in awm chuan in rama thil tha te hi in ei ang. Nimahsela in duh lova in hel chuan khan dain a ei zo ang che u, a ti a, Lalpa ka chuan chu chu a sawi tawh a ni tih ziak kan hmu a ni. Chuvang chuan kan ram, kan hnam, Zofa te hi Lalpa hmangaih fa te hi Lalpan min tihdam a duh ngawih ngawih a, tih nuam leh thuawi taka awm turin min duh a, inthawina mai ni lovin thuawihna hi Lalpan a phut tawh a ni. Chuvang chuan Zoram thar, Pathian lalna ram thar, a mite Lalpa ina a chenpui tur mihring te tunah min buatsaih mek a ni. Lalpa chuan Adam khawiah nge i awm tih ang khan a mite hi khawiah nge kan awm min zawt mek a. Zawlnei Jeremia hnenah an chhungrilah te ka thupek ka dah ang a, an thinlungah ka ziak bawk ang a. Kei hi an Pathian ka ni ang a, anni chu ka mite an ni ang a tih ang khan A mi tur hi Lalpan a zawng mek a ni. Vawinia Lalpa duh loh zawng kan tih te, mimal anga kan tih te, chhungkua anga kan lo tih te, a ram leh hnam anga Lalpa thuthlung kan lo bawhchhiatna zawng zawngah hian Lalpa hnenah simna dik tak nen kir ila, insilfai ila, he ram hi Lalpan tihdam a duh a ni tih hriain nang leh kei hi a mawhphurtu, kei leh ka pa chhungte chuan thil kan lo tisual ta si a ti a, tumah dem chuang lova, bel chuang lova, keimahni theuh hian Lalpa duh lo zawng kan tih te vawiinniah hian simna dik tak nena tawngtai turin Lalpan min duh a ni. Adama chuan Pathian thu a awi loh avang khan Adam khawiah nge i awm a ti a, chuvang chuan Zofa te hi khawiah nge in awm tiin Lalpan min zawt mek a ni. Lalpa heta hi ka awm e, Lalpa i thuang zelin ka chungah thleng rawh se ti a. Marin Lalpa thuang anga awm a intiam ang leh Josua khan kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni a ti ang khan ti nuam leh thuawi taka awm turin Lalpa thu chauh awih turin Zofa te hi kan inbuatsaih a tul tak meuh meuh a ni. Lalpa chuan a thu ngaithlatu zawng zawng te thlarau rilru taksa pumin tih thianghlim sak cheu sela. Tu tan dang a nung lova amah rawng chauh bawl turin, ama thuang chauh a nung tawh turin a thlarau thianghlim chuan zirtirin kai hruai cheu sela malsawm cheu rawh se. Amen.